Awle, video min thlir sak avangin lawmthu ka sawi hmasa a. Tun tumah chuanin khualzin phur lawng lianah te hian eng hna te nge awm tih lam hawi zawngin ka rawn titi dawn a ni. Kei hi Royal Caribbean International Cruise Line-a thawk ka ni a, company dang nen a lo in an loh zeuh na lai a awm thei avangin kan company hming ka rawn tarlang hmasa a ni. Tunlai passenger lawng passenger phur lawng te hi an lian thei tawh em em mai a, mi tam takin a floating city an ti hial thin a ni, khawpui pakhat angin an compare an chhuah hial thin a. Tin hei tuna he video ka record ka record mek na lawng pawh hi ah kan zin apiang hian mi sang ruk zanga chuang hi passenger kan phur thin a. Tin a thawktu hi mi sanghnih zathum vel kan ni tlangpui bawk a ni engtik lai pawh hian. Chutiang te a nih avang chuanin chutiang khawpa tam mihring phur thei lawng chu a tel lo ang tih kan hre turah ngai ila. Tin, chutianga thawktu sanghnih zathum chuang awmna lawngah chuan hna chi hrang hrang tam tak a awm ang tih hi kan hre bawk awm e. Chuanin tunlaia passenger phur lawng liana hna te re re hi division hnihah then a ni a, chu chu Marine Division leh Hotel Division a ni. Chuanin a hmasa zawkah chuanin Marine Division hi lo sawi dawn ta ila. Marine Division kan tih chuanin hetah a engine lampang te leh a navigation lampang buaipuitu te an ni a. Chuanin a hmasa berah chuanin bridge deck team deck team kan ti a bridge ah te pawh an ti bawk a. Anni hi lawng lawng him leh him loh zawng zawng leh lawng navigation lampang zawng zawng buaipuitu kha an nih avangin Lawng khalhtu a tih theih awm e, a khalhtu te ber an nih tihna a nih chu. Hetiang team a tel tur hi chuanin Nautical Science lama thiamna nei tanin hetiang team ah hian hemi team ah hianin a tel thei a ni, he hna hi a thawh thei a ni. Chuanin a pahnihna ah chuanin Engine team, lawng engine, lawng pakhatah hianin engine paruk te, pathum te, pali te, a awm thei a, engine chi hrang hrang a ni. Khatiang lama thawk tur khanin engine khatiang lama thawk te kha engine team an ni a. Chuanin hetiang lama heti engine team a tel tur hian engine team a thawk tur hianin enge marine engineering lampanga thiamna nei te kha tan khanin a thawh leh thei a. Tin electrical department kan ti a, electrical department ah pawh thil tam tak a awm a. Electrical engineering lampanga thiamna nei tan tin refrigerator refrigerator engineer ringawt te pawh an an awm a ni. Khatiang khan hna tam tak electrical department ah pawh hian a awm a ni. Chuanin chumi piah lamah chuanin environmental department environmental department pawh hi hemi marine division a awm hi an ni a. Anni hianin Engkim kan food waste zawng zawng te, kan thil recycle theih la theih loh zawng zawng te, khatiang chi zawng zawng kha an lo thliar hrang a ni. Chuanin a thawt leh ah chuanin security kan ti a hei Mizoramah te pawh security tam tak tunlai chuan an an uar thar em em a, khatiang chi security lawng himna leh him lohna lampang buaipuitu Khatia ang ve tho kha an ni a, tin umm an ni hi ih keimni hotel division te aiin an STCW training ah pawh course khatin an ti tam a. Chuanin security a thawk tur hianin Mizo te hi kan la awm lovin ka hria a, Mizo te tan pawh hian tih chi tak niin ka hria a, tin an hlawh pawh a chhe lo a. Kan company ah hianin sangkhat zariat, dollar sangkhat zariat velin an tan in ka hria. Chutiang chu a ni a. Mahse angin heta five star hotel a sek ve hrim hrim security a tling ang kha a ni ve tawh lo a. Tawng thiam ve tho te a ngai a, sap tawng thiam te tin thil chi hrang hrang training tur neuh neuh tam tak a awm ve a ni. Khati zawng kha ka ti ang, Bridge kan tih te, Engine team kan tih te, Electrical department te, Environmental te, Security team kan tih khatiang zawng zawng kha Marine Division chu an lo ni ta a ni. Tunah chuanin a pui ber, a pui zawk a, Hotel Operation, Hotel Division lama hna te lo sawi leh dawn ila. Hotel Division hi a enkawltute chu Hotel Management an ni a, chuanin Hotel Management kan ti a, Hotel Director in Hotel Director leadership na hnuaiah Department hrang hrang ah HOD ang te kha an awm thin a, chu chuanin Hotel Division hi an kaihruai thin a ni. Hotel Division hnuaiah hianin hei Human Resource Department kan ti a, Human Resource ang te anni hi Employment chungchang te, crew welfare chungchang te, training tih vel zawng zawnga mawhphurtu an ni a. Lungai thawk dawn a nih chuan i thlen vela i mihring hmuh hmasak ber tur chu HR department a thawk te hi an ni a. An nin phur takin tha tho takin an lo dawng sawng ngei ang che tih hi ka chiang a ni. Chutianga chutiang chu a ni a. Chuanin a pahnihnaah chuanin Finance department. Lawng chhunga sum che vel zawng zawng kha a record a, chuanin headquarter lamah an report a, an ni hianin chuan chu finance department an ni a, tin i hlawh luh la luh loh te, i hlawh i hmu tha em, i sum hman a sual em, i internet man chutiang khatiang zawng zawng sum leh a kaihhnawih zawng zawng khawihtu te kha finance department, tin India ramah pawisa te, Mizoramah i nu leh pa te pawisa te i lo thawn thei a, khatiang zawng zawng buaipuitu kha. A englo third party apps hi hmang te a nih loh chuanin khatiang lam mawhphurtu kha finance department hi an ni. Chuanin casino te pawh a awm ve leh a, casino ah chuanin games chi hrang hrang khelhna pawisa khelhna hmunpui a ni a, ah hna tam tak a awm a ni. Mizo te pawh hei Mizo Goa chhuk thla tam tak chu casino an zuk thawk a, casino dealer te. Amaherawh chu khang a thawk te pawh kan aah challenge duh cheu chu hetah zau zawkah a hla zawkah te hian rawn thawh tum bula hlawh te a lo tha a, tiang khan tih kha kan ihh. Sawm hmasa duh cheu a. Tin, hete Royal Caribbean lawngah chuanin Royal lawng zawng zawnga casino hi a hming chu Casino Royal kan ti a. Chuanin chumi casino chhunga i lut a nih chuanin Las Vegas a awm ang velah i inngai mai thei a ni. Chutiang vel chu a ni. Chuanin a dawt lehah chuanin Food and Beverage kan ti a, hei chu kan hre tlangpuiin ka ring a hotel ah pawh Department lian ber an ni zel a, lawng a thawk zawng zawng zah ve tawp hi Food and Beverage Department hnuaia thawk an ni. Food and Beverage Department hnuaiah chuanin restaurant kan tih te, culinary, restaurant service lama thawk te, culinary a ei siam lampang te, bar te leh galley, galley team chutiang te chu an awm leh a. Chuanin. Restaurant kan tih chuanin a serve tu te kha an nia, chuanin culinary kan tih chuanin ei siam tu te, a chhum tu te, a cook kan tih ang chi te, chef kan tih ang te, chuanin bar zu lampang te rawn serve tu te leh zu siam tu te pawh an ni leh ang chu. Galley kan tih chuanin hei thleng sil tu te pawh kan ti thei awm e. Hetiang kha. An awm leh a ni. He department hi department lian tak mai a ni a. A tlangpuiin tunah chuanin restaurant ah te, cook ah te, culinary ah te, bar ah te hian direct in an la tawh lo tlangpui zawk a. A tlangpuiin galley atangin an tan thin a ni. A thleng sil, mahse thleng sil te pawh hi khawl vek a ni a lawng lianah chuanin khatiang khanin galley team ah pawh lut ila Royal Caribbean ah chuanin Cheng sing sarih chu thla khatah an hlawh hrim hrim a ni. Cheng sing sarih sing riat vel chu tlangpuiin chu ai tam pawh a ni ang. A tlem berah sing sarih chu ngei ngei an hlawh hrim hrim a ni. Chuvang chuanin luh kha a huphurh awm lo a. Tin, Geli team hi Geli-a luh hi a that ve na em em chu Geli-ah an lo lut ta a, thlaruk an thawh tlin chuanin restaurant-ah hna an apply nghal thei a. Tin. Restaurant an duh loh pawn kitchen line ah cook lampangah chef lampangah khan an kal nghal thei bawk a ni. Kha kha an tana hamthatna pakhat a ni ve a. Chuanin a tawt leh ah chuan entertainment and cruise activities kan ti a. Entertainment lampang activities lampang hei lawngah chuanin khatiang khawpa lawng lianah chuanin musician te dancer te performer skater skydiver singers a zaithiam a technician lightning tih zawng zawng sound technician tih vel zawng zawng buaipuitu tur chu mai bakah sport team Football te, guest tan football te, volleyball te, basketball te khel a awm thin a. Khatiang zawng zawng buaipuitu tur te kha tin Royal Caribbean angah te chuan rock climbing kan tih te a awm a, tin zip line te pawh lawng chhungah a awm vek a, tin slide chi hrang hrang water slide chi hrang hrang kan tih te a awm ta a, tin swimming pool tam tak a awm ta a, swimming pool ah duty ang te pawh life guard ang te. Deuha slide a duty ang te khatiang a tam tak tin flow rider te pawh Royal Caribbean lawngah chuan a awm ta. Tuia tleng ang kha, tuia hetia skate ang deuha an tleng ang khatiang te pawh a awm vek a chuvang chuanin hna hi a tam a ni. Chutiang a nih vang chuanin ih chu mai piah lamah chuan kids care naupang ho enkawl tu tur te Khatiang te pawh kha an awm leh zel a, khatiang khan dancer te pawh tam tak an awm a, chuanin hei performer thil chi hrang hrang perform thiam bik thil nei ah magician te khatiang ang chi te thiam thil nei tin ah ice skating te kan ti a, skater khatiang ang ice skating show te a awm thin a, ah vur tlengna ang chi te pawh kha a awm vek a ni, khatiang khanin chuan skydiver te pawh hei Royal Caribbean. Lawng tam takah chuanin aqua pool kan ti a, ah tui pool tuia tui hmanga mipui te entertain na tur khatia ang kha swimming pool ang deuh hlek hi a awm ta chuanin sky diving na sang tak atanga dive thlak theih tur khawpa thuk kha a ni ve a ni. Chutiang te pawh chu a awm vek ta a, tin hei hruizen te an han Thlunga khatianga hetia hruizen zawha hatia hruizen chunga inbin vela khatia invawr vir vel kual te khatiang te tin tui chhunga lama tui tui swimming pool chhunga lama khatiang chi te kha tam tak an awm a ni. Hna hi a tam a ni. Lightning ti tur ringawt te technician sound system buaipuitu tiang zawng zawng te kha tin aah video lampang Khatianga enge video lampang lo titu tur zawng zawng te pawh kha an awm leh vek a ni. Chuanin chu khatiang zawng zawng englo kha khatiang zawng zawng khaikhawmtu kha entertainment and cruise activities a nia department kan tia. Chuanin a dawt leh department ah chuanin guest services an ni hi kan hriatthiam dan tur chuanin front office kan tih ang mai. Five star hotel angah te front office kan tiang deuh kha an nia. Mahse lawngah hi chuanin ah chawng tawng te hi khawvel ram hrang hrang kal khawm te deal tu tur an nih vangin hei tawng thiam deuh te a lo ngai ve ta guest services ah chuan tin passenger te hei ih vip guest kan tiang chi khatiang ang. Lo diltu ber leh personalized service petu kha an nih avangin an pawimawh a, an ni ho pawh kha. Tin, ih problem re re gas in problem passenger ten problem an neih re re an thlenna chu gas services ah hian a ni. Chuvang chuanin gas services a thawk tur chuanin khatiang lama hei customer service a mi expert deuh leh tawng thiam nal tak kha nih a ngai a ni. Chuanin a dawt leh ah chuanin housekeeping department. Housekeeping department hi hotel leh lawng chu a in thal tawp a, hotel ah chuanin enge back of the house an nihna chin hi a awm a, amaherawh chu lawng ah chuanin guest ho deal tu ber, guest ho nena interact ber an ni a. Chuvang chuanin an pawimawh em em a ni. Zing tin gas in an hmuh hmasa ber chu housekeeping te, an harsatna an thlenna housekeeping te an ni a. Engkim engkima. hian an pawimawh em em a ni housekeeping te hi emergency thilah pawh an pawimawh chung chuang a guest te nen a inchen chilh a khatiang a nih avang khanin tin an hlawh pawh hi a tha em em a ni housekeeping hi an sum lak luh a tam a tips an hmu hnem a tiang a chhan chu guest te nen a interact chhung khat ang mai a kar khat chuang te han incheng ho a han enkawl bik guest an nei avang khanin sum hi a tam em em a ni tih kha housekeeping ah hianin kan rawn sawi leh duh bawk a. Chuanin a dawt leh ah chuanin facilities department kan ti a, facilities department ah chuanin thil chi hrang hrang a awm leh a, gardener te, painter te, khatiang chi zawng zawng enge carpenter, mistiri hna zawng zawng te, cement mistiri engkim khatiang zawng zawng kha an ni hian an buaipui a ni. Chuanin a dawt leh ah chuanin chutiang ih a dawt leh ah chuanin inventory inventory an ti a hei engkim embarkation day ah thil tam tak lawngah a rawn thleng a lawng a hman tur ah thil chi hrang hrang tam lutuk a rawn thleng a khatiang zawng zawng inventory lo tia lo chhiar a lo chhinchhiah a khatiang kha ti tur khanin mi kha an awm leh ta chumi department chu inventory department a nia chuanin a dawt leh chuanin shore excursion kan ti a an ni hi an pawimawh em em a khualzin te kha hei lawng chuanin ram hrang hrang a va tlawh ta englo ah tourist destination hrang hrang an tlawh kual a khatiang a mi hruai kual tu tur khatiang lam kha an mawhphurhna a ni. Tiang chuanin hetah khawi lai pawh gas kha lo kal duh se khatiang kha an mawhphurhna a ni ve thung a ni. Chuanin a dawt leh ah chuanin IT department computer lampang information technology department lampang an awm leh a, an ni hi an mawhphurhna a sang a an ni pawh hi lawng reng reng chu computer thil computer leh networking thil vek a nih vangin An mawhphurhna a sang em em a, hemi department a thawk tur hianin computer lama thiamna nei tan a thawh theih a ni. Chuanin a dawt leh ah chuan medical department, medical, Lawnglianah chuan damdawi in a awm nghal zel a, hei tuna ka thawhna ah hianin doctor panga vel leh nurse 78 vel an awm tlangpui a, medical secretary te nen. Tiang chuanin an thawk a, engkim an ni hian crew te kan hrisel that leh that loh ah te maw an phurin kan hrisel lo a kan han kan pan tur te leh tin gas te pawh gas te pawh ina harsatna an tawh a hriselna kawnga i harsatna an tawh a an tlanna tur a ni a medical department hi. Medical department ah hianin doctor te leh nurse te an thawk kan tih kha tiang a nih vang chuanin tah pawh hianin Mizo te tan pawh hna a awm a, chuvang chuanin Mizo doctor te pawh hetiang lamah hianin in tah luh te hi tum ila. Heng Mizoramah te India rama kan thawh kan thawh hlawh let tam tak hi kan la ang tih kha ka ring a, tin nurse te tan pawh chuanin Khatiang kha Royal Caribbean ah hna a tunlai passenger lawng lian a hna awm te chu a ni a. Khang ho tuna ka rawn sawi tawh chin zawng kha direct a kan company in a hna an pek te a ni a. Mahse indirect in partnership la a hna an pek a awm leh ta chungah chuanin kan sawi leng a spa Spa and Wellness an ti a, hei spa lampang te Mizo pawh tam tak Mizo lawnga thawk tam ber chu spa a thawk an ni. Chu chu a luh te pawh a awl a, Mizo te thawh chi tak te pawh a ni a. Chuvang chuanin Mizo tan hemi he department spa department a tha em em a, hlawh a tam em em a ni. Chuvah chuanin Mizo thalai te tiang lama thiamna nei therapist lamah te khatiang ang gym lamah te gym instructor ni tur te khatiang therapist ni tur te beautician te nail artist te hair dresser te kan awm anih chuanin rawn apply sup sup ula rawn kal sup sup teh u tih kha kan rawn sawi ve leh duh bawk a. Tin hei photographer kan ti a photographer te pawh an ni a direct in company in an la lo a ih indirect. Partnership hmanga lawnga rawn thawk an nia photographer te pawh. Tian Mizo te pawh hei thlalak kan thiam hlawm em em a, tiangah te pawh hianin lawngah te pawh hian photographer tam tak an awm a. Photographer department, photograph department hi a leh photographer hi mi lawng pakhatah hianin kan lawng velah hianin mi sawm vel an awm thin a, sawm, 15 vel pawh a ni maithei. Tian chutiang te chu ni vang an hlawh pawh tha a ni. Chuvang chuanin Mizo ah thlalak thiam tak tak te kan awm a, chutiang te pawh chuanin rawn apply ve ula. Tin hei art gallery kan tih te, auction te awm thin a lawngah te pawh ah lem ziak pho chhuah a khatiang hralh te pawh kha art auction te awm thin a ni. Khatiang te pawh kha indirect in. Indirect hna a ni a, tin lawng lawng chhungah hian shopping mall lian tak tak a awm bawk a ni. Chung shopping mall chung shopping mall a thawk te ho pawh chu direct a company a company employed an ni lo va, chuvang partnership partnership a tih a ni a, chuvang chuanin ah khatia ang retail retail lampanga thiamna nei te tan pawh khanin hna a awm a ni. Chuanin khatiang zawng zawng kha ka rawn sawi hna te ah khanin Mizo thalai te in lo tui a, in thawh ve tur chi, in thiam thil chi a awm a nih chuanin he video description ah hianin i kan company bika thawh theihna tur link a hna apply na tur link ka rawn dah dawn a, chu chu in lo en anga chumi link hmang chuanin in lo apply mek a, in lo apply mek a tin kan company career website www dot rclcareers dot com emaw www dot rclctech dot com ah pawh in apply thei reng a engtik lai pawhin chung link te chu a description ah hian ka rawn dah bawk dawn a ni. Awle, tikhanin zaninah chuanin zaninah kan titi na atang chuanin tunlaia khualzin phur lawng lian chhunga hnawm te kan lo hre ta a. Chuanin khang hnaah te khan i tui zawng leh i thiam zawng a lo awm a nih chuanin ih I a lo awm a, i thiam zawng te a lo awm a, i tui zawng te a lo awm a, i apply ve duh te a nih chuanin a next video ah hianin chutiang hna apply tur chuan eng nge pawimawh tih ka rawn sawi leh dawn a ni. Chu chu i lo en leh ngei bawk dawn nia.